An principal thu soi ngai sak lek lawa lo ding li tian hna chuan a u nau nu chuan he isiamo he tiang in ti siakna sang lutuk tak mai hi chu Chanmin te ang le khathiam tan chho ni in nang ni ang class niam lutuk tan chuan an ni ve lo ti a ne so taka ron tong khomin chuta a u nau pa Chanmin chuan lungai lo tu le pakhat na din mun chu ama ta tur ani ngei thu thu te chu a u nau nu hne na chuan lo hrilin chuta li tian ero chuan chung tiang pakhat na ti vel mai mai tu na heta ka oma pakhat na chu kei ma ta ani kho vela hau saber interview emo in mer siat puina nei ti vel mai maya ka buai man lo ka siat nu de ufek ani lo ti ve thuain chuta a u nau nu chuan nang bol lo kar sei lian hen eng ma siat le thiami nei lo pakhat na tu chu Chanmin ani a ni tian nang ni lovin ti a hne so takin a lo tong khum ve nek sin churunin thlakin zirlai tam tak te chuan exam hau tak em mai chu ma chonin paper te an sem hnu chuan li tian a po chuan ulti mail tak hian a paper chu la in exam chu ma chon turin a answer sheet te chu an chang zui ve ngala reivak lova an principal chu ron lutin exam veng tu hne na chuan thil akal tluan le tluan lo thu te chu lo zawtin exam veng tu chuan an exam question chu a har deuh thu le khovela mi ho sabirina a mi roiten chu zona chu an set thu te shilin zona hnung bar phei chu college a professor thiam rol ten tleiwar thaka an chaw hnuwa po an ti dik thei lo thu te chu a lo hril chutia exam zona a har viau taka chuan an principal chuan Chanmin an a thiam lo ringin a lo in buat sei ru ve kiawa chuta Chanmin lam chu vapanin ti pa chuan a korma ipte a chuan engemaw thil var hi rol ruzevin chu thil chu li tian ala chuan a lo hmu hmai lo na samai hun reivak lova chuan li tian a chuan zona te po chu chhang zawin result ngak tur chuan pawna a chuak ngal abial nu hlui mu se le Chanmin chuan li tian a chu zuin exam zona a har viau chung po a chuti rang taka a zo chu entona puin ti ming chiat an tum zui mu se ai bok chuan li tian a hne na chuan ngei dam dila thing thia a hma a ngei dam a dil phot chuan anin kar chu a soirem le thei tur chu lo hrilin mu se ai bok chuan li chung kwa chu chhuah sana Chanmin a chu li chung kwa rolo tu tura da mai tur chuan lo hrilin li tian ero chuan a beng khon lo hle chuta hmeichhe pakhat chu ron kalin exam result chu an peifel to thu le auditorium lama exam result chu an puan tur thu chu hrilin chu lampan chuan an pathum po chuan an kal ve ngal principal chuan a u nau nu hne na enton tur chu Chanmin a pek thu te chu lo hrilin pakhat na din hmun hau tu tur chu Chanmin a ani thu chu a lo hril he thil ti tir tu hi he an u nau nu hi ni in Chanmin a pakhat na nei tir ngei chu an tum professor pakhat chu ron ding hluain adik vek a chang dik vek professor thiam rol te poina tleiwar thaka an chaw dik thei lo kha he nau hian a chawk dik thei nia ti in chuta question set tu te ngei po chuan mak ti in anin en ngal hru principal le Chanmin a te u nau nu te po chuan chu paper chu Chanmin a ta ngei ni chu ringin an lawm ve viau chuta result po puan ani hma chuan an principal chu vakalin chu paper chu vala in Chanmin a paper ni tura ngain an han en vela an lawm ve hle an u nau nu chuan chapau tak hian he tiang pakhat na din hmun hi chu Chanmin a ta tur ani ti chu a chiang sa a amaro chu mani ni na po hrelo thingtlang atanga khopuya local li tian te ang tan chuan thil har sa tak ani ti in li tian a chu a lo per ve sak an principal chuan Chanmin a chu a result lam tura han ti in chuta Chanmin a po chu phut tak mai hian a omna hmun atang chuan lo tho chuakin principal lam chu pantumin chuta professor pakhat chuan chu an result en lai mek a chu Chanmin a ta ani lo thu chu a ron soi chuak tu ta nge tia an han zo chuan tu dang ni lovin chu 100% mark mutu
chu litian chu lo ni in chuta om ho po chuan mak an ti viau chuta a result chu a phek hmalam pang chu an han en chuan litian chu a lo ni nge mai mark za chu lo hmu in chuta principal le an unaw nu po chuan mak an ti hle emi te pahnih hian en ton tur pe chung pho a chenmina mark za a hmu thei lo laia litian an a hmu ta chu mak ti in an ka ho mai litian a chuan a unaw pa chala chuan va khoi zawin unaw padu tak I lo thule phat mai dona mi I thunna pa nga ya khan hei kam hingan lama professor ten kal turin min ti to ania ti in professor te po chuan litian a chu a result te lam tur chuan han te in chuta litian a bok chuan ei chu eng huna po khovela mi ho saber ka mu thei dona ni kanui sa na sa don mai che ne en ro kanui dan tu che hi ti in anui dan tu te chu zirin a unaw pa chu a lo mu sit ve viau angai om ve khop mai litian a po hi litian an mak thatak a hmu ta ka chuan an unaw nu chu lom lo hle in an professor chu diklo omem tia zotin chuta an professor chuan engma diklo a om lo thu le question te po chu khovela mi thiam bertena an set ni in a result po hi voithum lai an en chhuat thu chu lo shrilin chuta an unaw nu le an principal chuan engma soi tur chu sa to lovin ngoi reng chuan lo ding in chuta chen min chu lo ding chuakin he thil hi affair tok lo litian a hian a en ton ani ti in chung professor thiam rol ho ma a chuan ron ding chuakin chuta an principal le unaw nu te po chuan ni a en ton ani tu man zona hnung ber kha an chang dik thei lo lain he thingtang tlangwal mol ve tak hian a ti dik thei dan kong engma om lo ti in litian a chu en tona an lo pu litian chu professor rol te chuan in soi fia tur ti in ani la chu azam lo na sa mai si an unaw ban he na chuan tinge nang ka unaw du tak mani chak lo na ipom thiam du mi lo nang ma hi ni lom ni en ton tu zok ti in akor mai te ya le khatem war chu ba po chu sakin an how tu de chu fa pe in tunge en tona thiam lo zok chu paper ne khan han khai khin ula ti in ngei om fashan hian ba ti in chutia le khathem an mu ta ka chuan chenmin chu a in ton nge ani ti chu a paper nen chuan check-in an fiata an how tu te chuan principal chu in soi fia tur ti in chuta litian a bok chuan ngei om fashan hian apu ama mangai em tu principal u khan kha paper kha pe lom ti in principal u po a zaklu tuk chu a hnar a mulian viau chuta an how tu te chuan principal u exam conduct dana an mit akham thu le thil thlen dan zong chu khovela mi ho saber nena thlen an tum thu chu lo shrilin chu vele an unaw nu chuan heng boina te hi nakina kan soi fia vekang tuna chuan he exam hoi ho tu berbo adam thave deuh chau sia thil thleng kan hril chuan anat nei na tur pha ang ti in chenmina thlawang chu aron hau chuta an how tu te po chuan dik ti in soi chhuah lo mai chu an rem ti tlang ta chuta in an va thlen chuan litian an mak za a hmu thu an hriat chuan anu le pa po mak ti in litian a chuan a pa hnena ka ti beidong lawang che ka ti kha ti in chenmin le a unaw nu ero chuan an lo ei lo viau thung a pa chuan chutiang a bei sei lo thu le a ti lom thu chu shrilin litian chuan nak tuk mai khian khovela mi ho saber ber tenen in mel shet tiana kan nei dona chuta chuan ka kal dona ni ti a lo soi chuan anu ero chuan thil thei lo hul hual ani ti a ron au chuakin he huna hian chenmin a kal tur ani kan chung ko tan le kan company tlawng taka akal theina chuan chenmin hian I a kal zok tur ani nang chu litian ina lo omro ti in a fa pa nge din mun tha chu chu sakin a hrin lo fa zok chu du sakin litian a rel ru po na taka siamin litian a chuan I fa pa I hrin ngei ka ni a kum tam tak in kianga om loin tuna din mun tha ka chang ve ta a thu po chenmin a du sakin ka pe ang mo kum tam tak mi hnuaya re thei takin ka khosa a tuna a voi khatnan he hun tha hi katan ron in her chuakin chu po midang kuta ka hlanang mo kanu ini che em ti in litian a po thin rim viau chuti anin biak boilai tak chuan litian a phone chu ron ri in pon lama chang tur chuan a chuak ngal chu ama ron betu chu tu dang ni lovin khovela mi ho saber chu ni in anun na chan saka wanga alom zia tale exam abot seya pakhatna ani dan te chu lo hria in khovela mi ho saber chuan lom thu lo hril ve mol
chutia litian an khovela mi ho sapui pui thil ti thei deuh mai a hmu dawn taka chuan chu mi ho saber pawh chuan hunrem changa lak tumin atunut pasal zonruk nan alo hmang ve kiau chu ni in litian a chu blinded a kalpuia atunu chu chhuapui turin alo hril chuta litian chuan a aya chenming chu kaltura ti in anu le u nau nu te pawh an lawm ve hle mahse an hriat mi alo chu heng zong zong hi litian arwa manna vek chu ni in adin hmun tha chu tu ma chu tir atum lo bur khovela mi ho saber motur le atunu in mel hriatin nei tur chuan chenmin le u nau nu te pawh chu thleng phei tho in chutalo om te pawh chuan lawm puina thu te chu hlanin ani pahnih pawh chu an lawm ve hle